A tlin ngei beiseina lian tak kan nei a, pakhatna chuan vote voters tam zawk Mizoram a mite Christian an nihna avangin leh India rama rorel mek bjp party te hianin nasa taka Christian tih duh dahna leh kan missionary te tana harsatna an siam nasat em avang hianin Mizo mipui Kohhran mite hianin bjp back up lo tur kan candidate Lalbiakzam ang hian vote ngei kan beisei a ni. Nilkabu Central lamah hianin tute nge tling tura inrin deuh INC kaihhruai hi tling zauhin inring em? Central ah hian nia sawi thiam a har rualin tun hnaiah hian nasa takin INC kaihhruai India bloc hianin hma an sawn a, amaherawhchu kan hmasawnna ang zawng zawng hi National TV ah hian hmuh theih ni lo a, newspaper ah te pawh bjp hian an control tlat avangin chuvang chuan kan beisei ai hianin mipui vantlang hmuh leh beisei ai hianin NDA hian che chhem mai thei a ni. Tun inthlanah hian in party bakah rorel lai zpm nge mnf hi khingpui lian zawk nia in hmuh? Hei hi hriatthiam a har a, rorel lai nge nge hi chu kan khingpui lian zawk turah kan ngai a. Amaherawhchu thlan tlin a nih huna thutna tur pawh thlang hlei thei lo leh tin thlan tlin pawh lo ni palh ta sela NDA thu ngei tur nia lan avang hianin ah Mizo mipui hian an bawh em em in kan ring lo a. Tin chutih rualin mnf party candidate lah hi a thutna tur a sawi chiang sa mai a. Kristian te nek chep duhtu lam inhlawmkhawmah a thu dawn a. Chuvang chuan. Zina ka sawi ang khan voters tam zawk hianin tun tumah hi chuan kohhran thinlunga neih chungin kan hma lakna te kohhran anga kan hma lakna te leh kohhran min rek chepna zawng zawng te hre reng chung hianin kan voter tam kan voters tam zawk hianin kan party hi min vote ngei kan beisei a ni.